Awle, kan hruaitu Policy Presbytery hmei pawl ten thu mai ni lovin, thu mai duh tawk lovin thil peka chibai buk turin chibai bukna tur kan hruaitu ten min thawn a, hei hi hun kan hman zawhah Presbytery-a kan Chairman khan Min dawnsak tura ngai la, kan sawi lawk hmasa a nih chu. Thu ringawt emaw lo ti palh ang tih ka hlau a. Kolasib Presbytery chhunga KTP member vawi sawmthumna conference hmangtu zawng zawng te u, Presbytery hmeimual chuan Lalpa Isua hmingin vohbik chibai kan buk cheu a. Vawiina inhma ding thei tura hun tha leh duhsakna min pek avangin lawmthu kan sawi a ni. Thalai tiang zat mai Lalpa ngaihsaktu leh nuna Lalpa chawimawi duhtu hmel kan hmuh hian kan lawm a, min tihlimin kan thla intimuang em em a ni. Kristian nungchang famkim nei tura inbeih fan fanna te, Pathian hna thawk tlak ni tura thahnem ngai taka thil inzir thin te, tih tak zeta in han tawngtai rual siau siau te kan han hmuh hian keini innute hian lawmawm kan ti a, hmuh nuam kan ti a, kan thlir ning thei ngai lo cheu a ni. Zing vartiana kawl lo eng hrep hrep kan thlirin kawl chu a lo eng zual zel a, ni a lo chhuak a, ni chu a sat vang lai van laizawl a thlen hma lo chu a eng zual zel thin ang hian thalai duhawm tak tak te pawh hian Kristian nun dan kawng kan zawh mek naah hian kan vang lai Kan eng a mawi lai tak hi kan hman thiam a pawimawh tak zet zet a ni. Thalai duhawm tak tak te hian Krista zawh tawh hnu kawng kha in zawh ve a tul a, in ke pen tin hi hneh zel a nun nena zawh tur a ni. Van mite pawh khian thalai te hi an lawm cheu a, fiahna te in pal tlang a, In in hnenah nge bawi tha leh rinawm i ti tha e, i Lalpa lawmna ah lut rawh tih cheu hi an chak em em a ni. He leiah nge vanram nungchang din turin in buatsaih ula, hun tha a pek ah cheu hian hmabak sang tak hnen turin in ti chak rawh u. Kawng dik lova in pen zauh chuan In ke pen apiang a buai ang a, thu thu tak atang tein in lo pen bo hlauh dah ang e. A tawp berah chuan thalai duhawm tak tak te u, khawvel mi deng anga awm lo turin Lalpan a duh cheu a, vawi danga in taksa leh in rilru Krista duhdan anga in inpe ang hian englai pawha invawng zel turin in buatsaih ula. Krista rawngbâwl hna in thawh theuhnaah hian La Isua lo kal leh hma lo chu rinawm tak leh thuawi tak chunga rawngbâwl hna thawk chhunzawm zel turin duhsakna sang ber ka hlana che u. Kristian thalai pawlte Lalpa'n malsawm vek che rawh se, ka lawm e. Awle tunah Presbytery kan Chairman kha lo kal sela kan hotuten Chibai pukna min thawn a, hei hi kan hlan a ni.